Pawnga zirlai te chibai vek ule. Vawiinah chuan zirlai sawm pahnihna Parmawi Thangvulna tih Liandala phuah kan zir dawn a, a hmasain Liandala chanchin tawi te kan sawi ang. Liandala hi kum sangkhat zakpua ah thil tlang khua ah a piang a, amah hi zirtirtu a ni a, zirtirtu hna thawkin hmun hrang hrangah te a awm thin a, tin zirtirtu a nih bakah hian hla phuah a thu leh hla lamah te ziak mi a ni bawk a ni. Kum sangkhat zakua sawmriat December ni sawmpakaw ah a boral a ni. Hla 34 leh hla lehlin 68 lai a nei a. Amah hi a hla hla phuah thiam tak mai niin a hla phuah te pawh hi Mizo te hriat lar tam tak a awm a. Chung lar zual deuh deuh te chu aia upa te zah thiamin tih te, chhura sangha vuak hla te, Zoram pangpar tih te, Pipu chhuah tlang hlui tih te leh Parmawi thangvulna tih tuna kan zir tur te hi a lar zualpui zinga mi a ni awm e. Tichuan a hla thu hi ka chhiar anga, ka chhiar dan hi ngun deuhin in ngaithla anga, in lo chhiar ve theuh anga. Tichuan umm a hla thu a a thu har lai te hriatfiah ngai ang te kha ka rawn sawi fiah bawk anga chungte chu lo chhinchhiah in tum bawk dawn nia. Chang khatnaah chuan kan tlang ram par vulna Thal khua eng riai ro mei karah Lenkawl tur ni nem duai zaitin rimawi an chiar nghian e a rawn ti a, kan tlang ram par vulna a tih hi Mizoram a sawina a ni a, Thal khua a rawn tih chu ah Tun August, September, October thla chho Christmas te kha ang ruah tui tlak loh lai thal kan tih kha a ni a, romei romei chu chhum zing chiai chiai thin ih chhum duk deuh chhah deuh ni lo chhum pan te a zam chiai chiai thin ang kha romei a ni a, thal khua eng riai romei karah a ti. Lenkawl kan tih chu Hetah kawl ni a lo chhuah a, tlangah kan thlir a, tlang karah ni a lo chhuak a, khami kawl sawina kha a ni a, tur ni chu ni a ni a, lenkawl tur ni nem duai a tih chuanin ni tla lampang tawh maw a sa nep lampang tawh. Ni tla tur eng sen mawi em em sawina kha a ni a, zaitin rimawi an cher hnian e a tih chuan rimawi ah rimawi tih khan music kher ni lovin ramsa ah ransa sava te rannung te khang hrang hrang hram thin ang te kha a rawn sawina a ni. Thunawnah chuan Phunchawng, Nauban, Ainawn par, Ṭuah, vau, chhawk hlei, senhri par, chawnpui, pang, samtlang, dingdi, parmawi thangvulna Zoram hmun zauah a rawn ti a. Helai a thunawna mi hi tlar khatna atanga tlar thumna thleng hi a vai hian pangpar hming vek a ni a, phunchawng pawh pangpar hming a ni a, nauban Te, Ainawn par pawh pangpar hming a ni a, ṭuah a tih chu far ṭuah sawina a ni a, vau chu vau be sawina a ni a, chhawk hlei pawh ah a par chhawk hlei par pangpar sawina tho a ni a, senhri te a awm a, tin chawnpui a awm bawk a, pang tih te, samtlang tih leh dingdi tih te hi Mizo pangpar hming vek a ni. Chung hrang hrang Mizo pangpar hming Mizo pangpar mawi tak taka an vulna hmun chu Mizoram hi a ni a rawn tihna a ni. Chang hnihnaah chuan Fanchangin tlang lian te lungleng kan uai par zun lengah chhuah tlang lam tluang zawng leh Thing tin ri hnim parin a bawm a ti a, fan changin tlang lian te a tih awmzia chu hmun hrang hrang va fana va tlawh changin lungleng kan uai par zun lengah a ti a, pangpar zunah maw lungleng takin kan uai thin a rawn tihna a ni. Chhuah tlang a tih awmzia chu kawt chhuah sawina a ni a, lamtluang chu kawng sawina a ni. Tin, thing tin ri hnim hi thingkung hming a ni a, a rah hma a a par kha thingkung tam tak te pawh ri hnim chu a kung a lian em em a, a par thin a, umm a rah hmain a par a, khang khan thing tin ri hnim parin a bawm tiin a rawn sawi a, ri hnim par te pawh khan a lo bawm chiai a va bawm kan tih chuanin. Umm a khuh a enge a lo hliah khuh ve tihna a nih chu. Chang thumnaah chuan chhak tiangan par an vul, chhawk hlei, ainawn, chawngtlai, hawilo, phunchawngpui phai bawmtu, thingsir leh mual hawih chawnpui par a ti a. Helaian chhak tiang a tih awmzia chu chhak lampang khaw chhak lam sawina a ni a, par an vul a tih chu pangpar mawi takin an par tihna a ni. Chhawk hlei te, ainawn te, chawngtlai te pangpar hming vek a ni a, hawilo pawh hi hawilo par sawina a ni a, pangpar hming tho a ni. Phunchawngpui pawh hi pangpar hming a ni a. Thingsir tih hi thingsiri par an tih thin kha khami thingkung a ni a mahse a par thin a mual hawih te chawnpui te heng te pawh hi pangpar hming vek a ni. Changlihna ah chuan thinlai hnem par lawmna zozam Chuailo, Derhken, Arkhuan, Chin Parmawi Thangvulna, Rambuk Thlam leh Run in sumtual a ti a, thinlai a tih chu thinlung sawina a ni a, thinlai hnem par lawmna tih chuanin thinlung tilawmtu pangpar sawina a ni a, Zozam te, Chuailo te, Derhken te, Arkhuan te a ni a. Khang hrang hrang kan chin thin mawi taka an vulna ram buk thlam a tih chu lo ah te ramah te thlam an neih thin kha a ni a, run tih chu in kan chenna in sawina a ni a, sumtual an tih chuan sum hmun kan in kan in bul varanda ang kha a nih chu maw. Khang hrang hranga kan chin thin pangpar mawi tak tak te khanin thinlung a ti hlim em em a rawn tihna a ni. Chuan he hla hi pangpar hrang hrang mawi tak taka an vulna hmun chu Mizoram a ni tih a rawn tarlanna hla a ni a, Mizoram mawizia a rawn fakna hla a ni a. Tichuan a pawimawh zual ka sawi te ka sawi fiahna te kha in lo chhinchhiah keuh keuh ang a, ah sawi fiah ve a ngaih pawhin khami ka sawi lai kha ngun taka ngaithlain ah ziah chhuahna chang te in lo hre dawn nia.